movin tran na chuan mai se pakhat hi overdose wangin alo mu zoi reng mai chuti lai chuna fanu pakhat Rose chu aruma chuna ron luta chuti anu engma ti theilawa ala dreng chu aron mu kum tam tak nuwa sin churon in thlak dorin Rose ka tar chu phone ring wang chuan aron har zok mai ani hi therapist nein damlo pakhat khrol chu aboi puya adamlo boi pui me khar hian mi thi dan tur ta chu phun bol pul hin a soi thin thilom dana chon khrol chu a serious mel viawane Rose chuan a thiamang tok chuna en kola khrol chu eng thil chenge a ma chona a to ti ta chuna zota a suang to na le a thil soi ta chu a takani lo thu chu shrilin a thiamang tok chon Rose chuanin a thlamon ve a thilalan dana chuan khrol hian ril rulama har satna lian taka nei ni sin chu in thlakin mai sela walai tak Laura nena tangin appointment chung changa Rose chuan kola donga chumi nuwa doctor pakhatin Laura din mon chu Rose chu alo hril puat puata chumi ma karloka accident a to wanga a har satna to da chu alo hril fia chu thil hlenga chuan an scholar professor pakhat chu tubawa ma lawin chhulumin chu thil hleng chu Laura chu a hmutu om chhuna nia chu a thil hmu chuan na sa takin a ngong ni mel hle a hnuwa chuanin Rose chuan Laura chu ina chuan avakana a room kila chuanin alo dingoi reng mai in mel hria tirna te nein Rose chuan Laura chu kom nela a thil ton te chu zo chhuat tu mani a hnuwa chuan Laura chuan mi tu mai nan ti ve theilo tur thil maka hmu thu chu a soi chuak ta an scholar professor chu maksak taka khosak thu chu a soi chuak ani Rose in zona zo piang chu Laura chuan dik lo le om anglo tak tak chuan a chhang tatlat mai Rose chuan eng thil chenge hmu ti chuan a zot le a Laura chuan a thil hmu ta chu tranui do chung chuan a soi chhuat theilo thu chu a soya ase anui dan chu arap omrude uriavani chumi nia thi tur thu chu ron soi chuak ta Rose chuan in beng dai tur chuan a ti a achang chuan mihringin har satna lian tak le beidon thlak tak kan ma chon chang om thin thu chu hrilin beidong lawa englam thlir tlat tur ani thu ta chuan a thlamon ve na samai chungrila hlona te beile tur chuan a ti ani chuti lai chuan Laura chuan Rose lam chuan hoi phaya maktak mai hian aron tal boi ta chiam mai alan dan chuan Laura chuan a hlau tak za ti chu hriat chu vele Rose chuan a hnunglaman en chuan engma hmu chu nei chuang lo Laura kho sak dan chuan a ti hlau ve lek lek to ani rang taka chenghal vatin tranpui tu tur chu biak po an han tuma Rose chuan a hnunglaman hoi le chuan Laura kha vaske them kengin a hnunga lo ding tau mai rap omsa chuan alo nui do vur chuta pangpar dana ke them hriam tak chuan a ngonga chuan in zeita duai mai le chu thil chuan Rose chu a ti hlau tak zatani reilo teya tranpui tu te chu an ron thleng zui ve boka a hnuwa chuan Rose chuan detective pahni te hnena chuan thil hlendan chu alo soi fia an zinga pakhat chu Joel ni in Rose bial pahlui hi ani Laura chu aril ruboi wanga mani in thatani thu chu Rose chuan alo soina samai Laura chunga thil hlenga hian thlarau solin nam hnoirin thu chu Rose chuan a soya a thi ma kho sak dana ngai tu in thil engemoni tak ti boi tu omani arin thu chu a soi chuak khatia ma in tha ma nui do vur dana khan lu chil tu omani ti chu Rose chuan a chiang hle sin chu in thlakin Rose chu ina chuan lo om to a chu in chu a pasal hual Trevor le an zo te khoilai mustache ten chuan an lua hawani zana ni thleng chuan chumi ni thil thleng chu aril ruwa chuan a riak renga Laura chuan nui mel rap om tak ta chuan alo thlir le vung zel chu thil chu a hlau tak zatani a om dan vel chu Trevor chuan makti in alo zota Rose chuan chumi chhuna thil thleng le adam lo pakhat a in ti hlum dan ta chu hrilin chu thil thlengina a ngong boi dan vel ta chu a soi mun dang ron lang le in Rose le Trevor ta chuan a unau no Holly chu a pasal nen zanria chu an lo kil puya Holly chuan a farno Rose nena chuan a fapa Jackson birthday thei hil dei thu chu alo hril na samai ponlama chuan nuam ti takin hun mangma se Laura thi dan rap thlak taka hmu wang chuan a chungrila chuan hlona chuan ala fan reng mai ni atu kani chuan Rose chu na chuan ati dan pangai te chu rakal le a reception lam chu lo panin Laura case chung changa police report danglam da ushria ta omem ti in avazot report thren khate en lai chuan aunau no Holly nena tagin kola dong zuya amani lawin hnial pui wangin ngaidam chu ron dilani tukvera chon pon lam thlir pa chon kol chu amanga tlanglama chon Laura pian ang tak mai chu loading in a zuk mu a arap ril ruhle Holly chuan a fapa Jackson birthday a thilengam na telpa ve tur chuan aron nge na ni a hnuwa chuan Rose chuan adam lo pakhat kral room chu avakal pel zoya Laura ang chia khan rap om tak chuan alo nui ve ta vur mai Rose chuan biakan han tum chuan a zo na po chu kral chuan alo ngai sak reng lo
Rose chu ala thi wat tur thu chu alo hril na samai thil hlen dan arap ema wang chuan tran pui tu chu Rose chu na kauta vata ma se makdeu mai chu khral kha khuma chuan alo mureng Rose chuan thil alo musol mai lo ni anua Rose supervisor Dr. Morgan Dezail chuan aril rulama har satna nei tran ti chuan Rose chu alo hrila chu thil wang chuan aril ru ti zang khai tura tin kar kha chu chola pe ni chumi hnu chuan lawin khal ho in dora chuan a ding koya Jackson birthday thil pek tur chu alai ho zui chumi zan chuan security alarm ron revaka wangin Rose chu aphuna samai rang tak chuan security alarm chuan off ngal vata mase chu ti lai chuan in a kong khar pakhat chu a in hong ti chu a hria chu ti lai chuan a phone chu ron ringin a phule de uzoka an pick up chuan hmeichhe pakhat hian security service atanga aron call thu chu aron hril mase Rose chuan a phone lai reng a hrial lo thu chu alo hrila anu rei lo te a phone chu ron ring lein chu thil chuan Rose chu ti hlau to tak zetani anua chuan lorai o record chu alo ngai thla a chuta chuan thil mak ang reng deuh mai chu hriata nei tlat mai a volume ti ren chuan a hming ron kawin Laura chu aron lang thut mai chu thil chun Rose chu ati hlau tak zet amangang au thoma hriat chuan Trevor chu aron luta chemte kenga Rose aron mu chuan makati hle aril ru boi vek to wang chuan Trevor po chu lo ti na tatuma mase Trevor chuan a chemte da thla tin a beng dai thei da hramani atu kani chuan therapist ni thin chuan therapy chu Dr. Madeline nena tang chuan ala ve ta Dr. Madeline chuan a thil ton mak tak te chu Rose chu a hril ve pa boka Rose chu anu ina a thi sana wang chu ting har satna chu naim ni ti chu na zota mase Rose chu ni lo thu changin adam lo pakhat en call Laura thi dan mu tanga chu tinga omani thu chu na chang Laura thi atanga a mel rap om taka mu thin thu te chu asoya thomri mak tak a hria thin thu te chu asoyini chu ta tang chon thil hlen dan tur chu ti chiang thein Laura din hunang chia khan Rose chu om ve ti chu Madeline chuan a hril ta dot mai kar top choloron thlen chuan Rose chu Jackson birthday party a chuan havain lan ve a Rose thil pek chu Jackson chuan phur takin train lem ne tura ngain an honga mase an zo te musta saruang chu alo ni reng mai zo te ruang lak chu lai chuan Rose chuan a thil ti ni chu a ring theilo party local te chuan makan tin an boina samai chu ti boinu noi kara chuan Laura chu nui mel rap om tak chuan alo ding ve reng mai chu ti lai chuan hnai se sotaron enin Rose laulu tuk chu anung tol dora do kan dar hlang chu abo ke evek mai anua chuan a hrisel na en dik sak ni in hospital a chuan Rose chu alo thule wang to a anuan supervisor Morgan chuan ron tloin chu ril rulama har satna to te chu soipuya ahna chu tiam chin omlawa chol ri tur chuan alo ti sin chu in katin abialpa Trevor chuan alo hruai ho a an tlan pa chuan Rose chuan ama ti boi tu chu tharau sual ni nge thu chu a soile na samai ma se tharau sual ti vel chu Trevor chuan alo oi ve te siam lo an zo te vul lai musta cha tha wang chuan Rose chu adem takasatani Rose chuan ama nge chui chin chu kalpuin Lorai the professor Gabriel chuan chui chianga a thi dan vel te chu zir chiangin eng tiang chi har sat na nge to ti chu chui chhuat tu mani ma se rei lo te a room thim lai tang chuan ofia lo deuh hian a hming hi aron lam light of amut hnu chuan a hnung thim lama tangin anu thi to nge mai chuan aron kauna samai anuwa chuan Rose chuan Gabriel nupui chu avatlo a apasal chunga chuan eng thil chiang e thleng ti chuan an zota ani chuan maksak taka khosak thin thu le lo nei tla tanga om thin thu te chu alo soi chuti oma tanga ni rei lo te a thi charani thu chu a soi chhuwa ka ne angai dan chuan apasal chuan lo engmon tak chu anei ni chuan a hria ani anuwa chuan Gabriel nupui Victoria chuan Rose chu apasal pintana chuan lo hroi lutin apasal Gabriel zia painting te chu alo hmu tira Victoria chuan apasalin meiche pakhat in tilum lai hmu tangin chutiang boina chu anei tran ni in a soi ani Rose chuan chutiang chi chu ton ve thu soi lai chuan aril ruput mang chu ron in thlak thutin alu su na wanga amang an na chu anui zata nga ya Rose chu a hauta zek mai rang taka in chhuwa san tur chuan ati ngalani anuwa chuan Rose chuan abial palhui Joel chu chui china nei pui tur chuan avasom ta topa Gabriel le Laura te thi danang police report om le om lo chu avazota ni police in kai hroina chutinga report en tir chu khapni ma se angena sat ema wang chuan Joel chuan en puya anuwa chuan Angela Polycres chu en puita ani po chu ama met mu nge chu in kher chuakin alowin ti hlumani chu thil chu Rose chuan rap tak zet chutiang khes dang chu alomim te ena zota Joel chuan chuti Angela in ti hlum ma chi chuan mi pakhat in ti hlum lai mu ve thu chu a soini
chu thila hriat chuan Rose chu hamang ang tran hle a hnuah chuan gas station a thil hleng chu lo en donin CCTV footage ma chuan mi pakhat hi Angela Paul ma chuan a invite mol mai chuti invi mol pa chuan Laura nui ang chiak han chupa chu alonui zui a hnuah ina chuan lo thleng le toin Trevor le therapist Dr. Madeline chu an lo oma Trevor chuan aril ru chu aboi to taka ngain doctor chu alo ka usakane chu thila hriat chuan Rose chu Trevor chunga chuan alom lo tak zet nasa taka an khomin anin then to thu chu a hril ngal a hnuah farnu holi chuna ron tloa tu emoin an chian lo ani arin thu chu alo hril chuan chia chu Laura nena tanga dona ni ti a soipo chuan holi chuan oilavin chu a boina chu an nu thina wanga rin tana chuna ngai ne Rose chuan thinrim takin an nu thina wanga chu tinga boi ni lo thu chu a soita chiam mai an nu chu a hun top thlenga thataka en kol thu chu a soi ne chumi hnu chuan Rose chu akara chuan man mo tak chuna tan luta a sir lama chuan a una nu holi chu ron kal hnain a glass zone a chuan alu chu ron oi thlan nop mai Rose chu a phu chiang hle zana ni chuan Joel hlena train Rose chuan phone call chu adonga chutiang khes chu somni chuan mu chu to thu chu aron hrila mi som pakwate chu in kung kaina lo nei vekin alowin ti hlum to thu chu aron hril ta dot mai Joel chuan Rose thil hlen chho tran dan chu hrilin chung zinga pakhat Robert chuan asum don puipa in ti hlum lai chu alo hmu a thila thlena tanga nilina chuan Robert chuan mai chamak sakdau mai pakhat chu alo that vele a ma se chu thil hleng hmutu chu ama le ma in that zui ve bokani sin chu in thlakin Joel le Rose ta chuan Robert chu zela chuan an va hmu Rose chuan nilikalta Angel Paul ma in that chung chang chu Robert chu zota zona zo lai chuan Rose chuan chumi chung changa chuan a tel ve ti chu a ze plat thung Robert chuan Rose nena Joel chu chhuatir tur ati in chumi hnuah in kima hril vek tur thu chu Rose chu tiam Joel a chhuat hnu chuan Robert chuan chu thina in hlan chhona an chia chu ti cha dana hril ta ti top dar chhun chu khral kha tha ngai don ani mel hle chu vele Rose chu ron au chuak vakin tu ma tha thelo thu chu aron sei chuak hlol mai chuta chuan Robert chuan thilom zia chu man thiamin Rose po chuan har satna chu atok ve mek ti chu a hrenga la rang taka asela hroi lut tur chuan police ta chu ati zui ni a hnuah chuan in chu lo thleng le toin Madeline hnen atang chuan call adonga ma se a chang du lo a hnuah chuan Trevor hnen atang chuan message chu adong le a in biaka du thu chu aron hril a hnu rei lo te a Madeline chuan a ina chuan ron tloin chu har satna chu a hlom lo thu chu aron hrila therapy treatment chu an nei chho zui chuti lai chuan phone chu ron ringin Rose chuan va pick up a thutna va ker le chuan a hmalo ka lo thu Dr. Madeline chu aron nui vele ta var mai chumi hnu chuan man mo takin akara chuan chuang lutin chemte nen chuan hospital chu apan ngala atira lo lang damlo maksak deuh khrala ruma khana luta chemte chuan tha tumina watin na samai chuti lai chuan Dr. Morgan chu ruma chuan ron lutin Rosin Karlovit lai chu aron mua chu vele a mai chu Morgan chuan a pot hik vele ta duai mai Rosron awvakin kar chunga khana lo la om renga kha thil kha suang to na mai lo ni a hnuwa chun Morgan churon lang hlolin Ros chu aphuna sa hle chuan ve chu oron dila lo ni ma se Ros chuan Morgan chu kharla mel rap om tak angena hmuwa a thutna bula chemte hmu wang chuanin Ros chuan chak takin Morgan chu tlan san ta dei mai chu ti lai chuan Joel hnen atangin Ros chuan phone call adonga Joel hnen a chuan tu ma hnen a thina chu hlan chhon lo nan hun fala ma om hrana du thu chu alo hril Joel chuan om na zo po chuan a chang du lawa phone call chu ti top zui ngal mak chumi hnu chuan Ros chu an open laia chen na mun anu thina hmuna nge chuan a vein khal thleng in chunga chuan electric connection polo om to lawani anu ruma lo chuan an open lai hun chu aron lang zat zata thilom dana chuan overdose wanga thi kha Ros nu nge hi alo ni anu chuan tranpuina biak sak tur chuan alo ti a ma se Ros chuan biak sak du lavin alo tlan bo san dai lo ni sin chu tun huna ron kir le in zanani chuan Ros chuan thom rimak tak chu a hrazui anu ruma tang chuan trap thom ni om tak chu aron chuaka ruma valu chuan anu chu khuma chuan lo om reng mai nu thatakani theilo wangin Ros hena chuan ngai damalo dila ma se anu chuan engwanga tan pui lo nge ni ti chuan aron zota Ros chuan anu chu ram hmuang maya ngai thule thi se atana thatarin jok thu chuan a chang le tamok mai Ros chuan anu chu anun chiat vek chana chuan a puwa chu vele anu chu a mel rin thlak danglam vekin engwanga tan pui lo nge ti chuan aron zot le nui mel rap om tak suron puin akut le ke te chu aron ti sei waka Ros chu aron pan ta chat mai
thok le khata ron bei thutin chu asuang tu na nge chuan Rose chu alati hlum tur thu chu ron shrila ama in that tura ron ti chuan Rose chuan a thei top chuan a beilet ma se Rose chuan apan chu lo ti tlia sakin amei chitlai chuan a vom al ta hlu mai tu thil churam chang ala in atlan chuak thei ta hlavani sin chu in thlakin Joel apartment a chuan Rose chu alo om to a athil ti te wangin Joel hne na chuan ngai damalo dil na samai Rose chuan apartment a chuan ha dam lok du thu chu a hrila Joel chuan adu chen chen om thei tur thu a hril lai chuan a mel chu rap om takaron omin Rose chu aron bei vele ta chat mai ma se ti nat ma chuan pona chuan atlan chuak man hlavani ma se ni na taka chuan anu om na hmuna khan alo lo om reng pona tlan chua chuan Joel chuan lo awa Rose chuan in chunglama Joel chu oma ngain atlan lut le a ma se anu chuan aron pan le ta char mai chu vele Joel chuan kongkhar chu hong turin Rose chu atina samai chu ti lai chuan in chunglama anu chuan a vun zong chu lo hi ka vekin Rosika chu zau tak chuan lo keu kawa a chunga chuan a lut ta dei mai a hnuwa Joel in chunga valu chuan Rose chu pa ngai tak chuan lo om le to ma se a mela tang chuan ama chu ni to lo ti chu a hriat thei ani Rose chuan khonwar chhe chu lo kingin Joel mit muwa nge chuan a in halal tapup mai thil hlen dana chuan chu thina an chia chu an lein hlan chhong zel don ni mel hle